Covid 19 Corona hrik a len avanga curfew chu vawiin ni thlengin chhunzawm a la ni ta zel a. Khawngaih takin vengchhung mipuiten thu awi tlang ila a tha ang e. Curfew hun chhungte a rei ta deuh a, in ning tlang hle tawh a ni tih te a hriat theih a. Amaherawh chu khawngaih takin tang fan fan ila a tha ang e. Zing ni chhuak a tang at ang hian kan inkaihhruaina te pawh hi a tang chho at at dawn a ni tih veng chhung mipui ten hre tlang ila a tha ang e. Corona hrikpui a khaipa ber kan be pawp a ti hian zawhna ka siam a. Nga ti em em nge he khawvelah in va pung chak ve? Nunrawnna in han nei a, mihringte chungah dimna nei lek lovin thihna hial inthlen tir zung zunga enge awmzia tia zawhna ka siam chu ani chuan ti hian min lo chhang a ni. Mihringte hi in luhlul em a. Thuawi lo fal in tam lutuk a, ram hruaitu sorkar tina dan an siam te in zawm tha duh lo va, pawnah in an in chhuak awt awt a, chuvang chuan kan pung chak a ni. Inchhunga thuawi taka dan zawm te ah kan pung thei lo, hna kan thawk thei lo reng reng, pawna chhuak lui luhlul fal, Thupek zawm lo te chungah chian in hna kan thawh thei ni an ti a. Chuvang chuan Corona hrik hi vengchhung mipui ten kan huat a, kan do let ve duh tak tak chuan inchhunga kan awm a ngai tihna a nih chu. Pawna chhuak te ah chauh khan hna lo thawk thei reng zu nia. Inchhunga awm te ah hna lo thawk thei reng reng lo mai. Chuvang chuan Corona hrik laka kan him theihna tur chuan ina kan awm tlat a ngai tihna a nih chu. Ina in ina kan awm chuan Corona hrik hian kan nunah kan chungah thuneihna a nei tawh dawn lo va. Mahni inlum atang khan Tukverh a dak chungin Corona hrik pawn a vei vak ho kha kut zungpui a kawkin kan nuih sawh thei dawn tihna a nih chu. Chuvang chuan thu i awih tlang ang u khan.